zong tra chung kwa hei hi nu nia chuanin an pa kan thlirang nu ni February ni riat March ni riat in to a la lova chuan khi tlai kan hmu khi an pa nia hi chu upa deuh to a ra tam to lo te hriang zong tra pa ni ti chuan hi an nu ania la ra tam ngang mai nu chuan ti chuan an fapa chu khu lai mi khu ni kan en chiang ang lai kan hmu lai khu an fa pa ve thung ania ra tam khop mai song tra chung kwa khatir ngot mai ra tam lu tu ka mo in mu thiam mangai mo ra khu mu lai khu song tra an fa pa nia chuan he tlai mi hi an nu song tra nu ania chung ko den tu an nu ni chu an nu chuan hi tlai vel mi khi han pa hi chu upa deuh to a zong tra chung ko ka tirengot mai han ra tam lu tu ga mo tuna March February sang ni som ni panga March ni ria ten to a lo chun lo ve deuh to ma sa tam khop mai tunai thlir lai hi zong tra chung ko zinga an fapa ani tra em ra tam nga me chuan khu tlai vela khuan ko na thlang vela khuan an tu te an lo om nik ama sa chung ho chu kan thlir lo me an ra tam vak lon tu te chun lo naw pang deu mo anu poila ra tam ngang mai soita kan an pa chu upa deuh to a ti zam khan ni zong tra chung ko kan thlir to chu ni ang chak fe fen om do na chu wan pakhat chu ne karon ti lan pa ka ti kho para tam chu mu tu ra wang hial mai thei de kan ti te ang po ni she tuna I thlir lai hi zong tra chung kwa ruan tlang ami ni kan tiang zong tra chung kwa ka vuah top mai thlir tu te po ni she zong tra chung kwa thlir ni kha mong tra mu tui le vek ule